Ule video pati na tan chuan ni se vele vek ule iming hi iminga ipom tak mewem ti na kan soi do ni biso te hi in ko duat ching kan nia ming ni lo ming thadeu deu nei pho mami te i veli boya ti an chi sang ka kan ko tu thin ni thareng me hi ko sei sem me lo ma ro chu heng ho hian ma an minga ko wa an ma di ming en ting nan ka ping chu fak te lo ta al fak zo lo ta al fak zo ti lo te te faka ti te mo ti ai kan chung te na min ko tu na i ma ti te mo khat yang in ko kan du lat chi ni kan thin rim chi na kha thil tak tak han ti don na kan min kha lo zia nga ya khanin kan hing pum kha kan zia ngai le thau thin ni ting thiam te mo mi min na hringai lo te mo kan hing pum min ko tam tak chu kan thin mai thina hi kan pom lo ani lo mo ya kan hing pum ko ko ka kan duanga mi pon min ko pon kan hotu ani lo ti hi ka ngai dan ya nang ngai in pe dan le ming pom ko huai i huwa ni chon i pom lo ming pom ko i du lo deuh ani lo mo ti ni chu